Vawiin hi April ni 19 2026 a ni a, tun tum video ah chuanin hei ka saron foreign white hi a vawi hnihna atan khanin a lo par leh ta a, chutah chuanin a vawi khat parna te pawh kha kan thlir nawn leh hrim hrim anga hun kha a lo rei ve leh tawh a, chuanin ih khami a vawi khat parna tura ka enkawl dan. Te leh vawikhatna par thlenga ka tih chhoh danah kha chu video hmasa lamah khanin ka dah vek tawh a, kha kha in lo va en duh chuanin en tur pawh kha a awm a ni video hnu hlui kha in hai peih chuanin chuanin tun tum bikah chuanin a vawi hnih parna umm a umm kha kan en anga a vawi hnih par ah sorry a vawi khat parna a rawn par chho a kha kan en anga chumi a par zo hnuah umm vawi hnihna par leh tura ka enkawl chhoh dan te kha ang chi te kha kan thlir chho zel dawn nia vawi hnihna par tur hianin he saron hianin thil tawn hi ngah ve khawp mai a chuan a shape a te pawh hi a danglam vek a. Chu chu engvang nge tih te pawh kha kan thlir chho zel dawn nia aw. Hei hi a nalh ka ti em em mai a, ka tum dan chuanin hei hi tun hi par zo se tuna ka khawih lai tak zawk a hi chu ka paih daih anga hnuaiah khuanin tikhuanin a chhawng tur law law in ka siam tawh ang ka tia. Hei a shape a rawn vawikhat parna leh a vawihnih parna hi a shape te hi rawn inthlak hlawk. mai a kha kha a chhan te pawh kha kan thlir chho zel dawn nia chuanin umm video hi nitin a dah kan nih vang hian tlem a lo siam lawk deuh hlek loh hi chuanin thar lam sar sar a dah tur chuan a hau tak lutuk a chuvang chuanin ka hman hun deuhah khanin ih ka lo la a chung te chu muang chang hian ka siam ta chu chu eng nge tikhanin a indawt khan ka rawn dah chho thin a ni a. Ih tlemin a tlai deuh thin a ni. Khang te pawh kha min lo hrethiam ula tha nge. Kan video te tawp thlengin min lo en sak leh theuh dawn nia. Hemi ka saron var ehh foreign white a ni e in rawn tih kha hei hi October thla chho ah khanin hei a lo par chho tawh ta video ka lak taka hi October ni 21 a ka lak a ni ta chumi nih chuanin thla tir vel daih atang khanin a lo par chho tawh tihna a ni ta hei hi eng nge a ka saron ho ah chuanin a par hma pawl tak a ni a. Chuanin chu mai bakah chuanin amah hi a par kha a pawr tha a a var a te hi a thianghlim ser mai a a mawi ka ti em em mai kha a ni ta a ni. Chu chu hei hi ka saron zingah chuanin a pa a par hma pawl tak te zinga mi kha a ni bawk a tiang hianin a vawi khatna atan khanin October leh November thla chhoah khanin hei hi A lo par chho ta a ni a, hei a mawi in lo tih ve ngei pawh ka ring a, a par hun taka ka lo chhinchhiah tel a, October leh November thla ah a par a nih chu, hei a shape a te pawh hi a mawi ka tia maw hetia anga ah a ding chho deuh tih ang chi ka nih kha ih a mawi ka tia chu bakah a rawn par hianin a par a pawr avang hianin. Eng nge ni a par hi a full bloom tha duh em em bawk ta hei hi saron zingah a mawi pawl tak a ni ve a ni aw. November ni 11 a ni a maw chuanin hei ka saron foreign par var kha hei a par hi lo chuai tawh a ka dahna hmun hi then lai ni eng hei sawi leh sawi hnu. A then lai daihlim a nia maw daihlim lamah hian keimah hi ka tang duh sia chu chu vawiin ni ah chuanin hei hi a par hi ka paih sak dawn a ni a chhan chu hetia hei hi a par hi a tla tha duh lo thei lutuk a maw ama tlak tlak a tlak ka nghah chuanin ih a par rual dawn lo va hei a then laiah hianin hei heng te hi en ta ila hei a rawn. Englo leh tawh a rawn awm leh tawh par a lo tum leh tawh a hei heti lai te pawh hi maw mahse hei pawh hi a shape a ti nalh dawn lo va maw tan ka sik hmawk ang tichinah khan maw khatiang khanin hei a lo thang leh duah duah tawh a chuvangin a par ho hi kan paih hmawk hmawk dawn chuanin hei kan tih dan tura chu hei hei heti laiah hian en ta ila maw hei. Hei hi ehiau tihian a par hlui hi a awm a hei a par thar a rawn par chhunzawm nghal deuh mai a nih chu maw chuvang chuanin heng hi paisak vat vat tawh kha ka duh a a then laiah chuan a rawn par chhunzawm mai a a then hi a par leh tur than hi a ti thu ve a nih chu hei hi hetia a awm theuh hian maw ka kut zawk hian ka intia nge hei a la har vak lo a. Ka sikawr bak cheh kha hman a har deuh riau a maw chuanin hei tiang hianin umm a par hlui ho hi ka paih fai leh dawn a ni aw chuanin umm ih hei hei heti hian a thang ta hei hei a hmawr ah hianin par leh nghal mai hi tum tawh a eh N P K pek hi maw a tha lutuk a. A par lai pawh hi ka pe a kei chuanin a par tawh ah pawh hianin kar tin vawi khat hi chu a par season ah hi chuanin ka pe ngat ngat mai a chuanin a par vek vek a te hi a ti par rei ka tia maw hei hi a par rei lutuk tawh a par tanna kha engtik vel nge niang aw video en loh chuan ka hre mai lo heng te pawh hi par thar leh tawh zawk an nia maw mahse. Vawiin ni ah chuanin hei hi tihianin ka paih fai vek anga chuanin ih englo D A P te ka pe vek tawh a maw nim castor te ka lo pe tawh ta chuanin hei tihian a rawn a par leh tura kha hemi kan paih then sak khan a chaw tha lo ei pui tu eng emaw zat a kha kan paih sak tih na a ni ta chuanin hei hi ih a par hi a uai fual hnup tawh a maw a nalh lutuk tawh lo deuh a nih chu hei ih tan hi chu la tang ve a heng ang ho pui hi a tla tha duh tla tho a tlak chu mahse tla a tang rei duh ang reng phian mai a maw chuvangin hei ti hianin. Kan paih zung zung leh dawn a ni aw hei hi a par hmasa pawl ho zinga mi kha a ni ta maw chuanin hei heti hianin paih anga engtik hunah nge a par leh tih te pawh kha kan en dawn nia aw hei hi kan paih zung zung. Tikhanin a la par lai te, a par tur te kan paih a, chu mai bakah chuanin hei a hnah chang zual te pawh kha ka paih thawl sak vek a, umm chuan a tang eng nge lo filawr zual khatianga pu eh heta va sei bik tur lo thang sei bik kha ang zawng zawng te umm khang zawng zawng te pawh kha ka lo paih a, a shape kha ka duh angin ka lo siam leh ta a, buk te tawt a par thei tur khanin tiang hianin ih ka lo ti leh ngat ngat a, a vawi khat na a a par ai mah a buk tha zawk leh Ih buk te tawt buk tha tak khatiang anga par leh beisei khanin hei hetiang hianin ka lo siam chho leh ta a ni a, a hnah chang te pawh ka paih nual bawk a ni. Tihianin aw a par hlui zawng zawng a kha chu ka lo paih leh vek ta hei pawh hi ka duh aiin a pir dawn ti velah hian awm teh se aw hei. Ti hianin maw. December thla tawp lamah chuanin hei par kha a lo tum chho leh ta der mai a ni. Amaherawh chu khatianga par a tum kha January thla tir lamah khan hrikin a bawm ta, chu chu a rawn par khatianga a rawn par tan tiam tiam atang khan hrik khanin a bawm nasa lutuk a, chu chu a hrik thahna te khanin kan kap ta a, chu Khatia ka kap kha a hua ka ti mai a, tihianin aaa a hnah zawng zawng a tla kawlh a tikhan a tang te hi a thi a, tiang khanin eng nge a par tur zawng zawng kha let vek mai a, ṭil vek a nih chu khatiang khanin a lo awm chho ta hei a khur ho a chuanin a ler lam te hi chu la dam deuh tiang khanin a awm a, khami ni vang khan hei Ahh a shape zawng zawng kha a dang ta vek mai a ih a eng nge a chhawng angah khan a chhuak ta daih mai a nih chu a hnuai lam deuh hi chu a rawn chawr leh mai a a lai a laia a tang ho kha a thi nasa em em ta chuvang chuanin ih hei a chhawngah khanin tiang hianin ih April thla ah khan a par leh ta chauh ta a nih chu January eh thla tawp lam vela khatianga thi lek. lek a awm kha ti hianin a rawn chawr leh ta hetiang angah hianin a lo chhuak ta daih mai a nih chu. Mahse engin hei hi umm vih nun hi har ka tih ang reng khawp mai a, hei hi ka vit nasa a mahse ka vit nung hlei thei lo va, amaherawh chu thi lo va hetia rawn dam chhuak leh hrim hrim a pawh hi a lawmawm ka tia. Chuan tun tum hi a han par zo se chuanin a hnuai leh a chung inkar te hi a thui lutuk a, a chhip tak a hi chu duh leh hei aia hniam deuhah hianin ka ti tawh mai dawn em miang tih te ka inngaihtuah mek a hei tiang hianin April thla ah chuanin ih ama nih ang ang chuanin mawi tak mai khanin a rawn par chho leh ta a ni a kumin chu hei hi a tlem berah vawi thum chu par nawn hman tura ka beisei ania vawi li te pawh par hman ka ring a amaherawh chu hei Umm hrik avang khanin ih ka par tura te kha eng nge ni an tawp thup a ti mai ang January thla December thla tawp lam leh January thla vela rawn par tan ho zawng zawng kha an let vek a chuvang chuanin ka saron par te pawh kha a tlem phah a January February chhoah te phei kha chuanin saw tur a fuh a eng nge niang hei a a vul A par vul han saw tur te pawh kha nei mumal mang lo khan hrik avang khanin ka awm a phah vek a, chu chu kumina ka harsatna tawh a ni ta. Mahse engin hei hei pawh hi a hrik chuanin a rawn bawm nang a, kan han ti tlauh tlauh a ti hian mawi takin a lo par ve leh ta a ni e. Kan video te min lo en sak a, like, comment, share, subscribe leh hype min lo tihsak tu zawng zawng chungah khan lawmthu ka sawi leh e.